Ole boin hi August ni som pariat sang ni som ni pangania chibai leve kule pu editor he I channel hlutaka tang hian ke mi mol hian ka thil hriat ve phak lo tur ka va hren hem to em dam rengang che kan soi ve du chu hei hiani kan sarkar ron mek zpm pu duma kai hruai hian thil tha tam tak an ti to a ti le zel po an tu mur hlea ka hriat lain kan opposition unau te hian engma ti lo le angai na hre thot lawanga an lo soi ve se khian kan ram politics stop zia apholang chiang hlein ka hria MNF le Congress sarkar lai an thil tia khan an ti that le an ti that lo ain pol nuaya an ti that lo kha an ti that kha na khumam zo ngang lova mipui ten zpm kan sarkar tir ta kha ni ya zpm po chuan ti fu tok lo chu an nei ve ngei mai ma se an ni pon an ti fu lo chu an phalova hei hi chu na kum lama chuan ai thain kan ti thei tawng an ti mai zela an ti fu lo a khan hlok na an hmu bo khek lo ama mi te kha chu an ti that lo khan an hlok tlatin kan hria a chan ni ta ber chu an hausa e mani an ti fu lova an hlok tlata wang khan an ti fu hlei the ta lo ni berin mi pui te hian kan hret tani ke chuan kan sarkar ron to te pahnih te le zpm hi chu pat lakhata han khai vel hi chu ati chi hlol lovin ka hria kola sipa pu editor Zoram Mipui awo chi baile kan phuna fawang kan lo hnai le ta viau mai kan lunglei khopui chung kong te po speed breaker in a khal le ti tareng mai sarkar ma sa huna thil thlengang kha sarkar thara po alo thleng ve le ta ti poina soi thei bokang chu kan engineer te thiam na asitom deuh tla thin kong sir an metal zawa an phakom viau lain kong chuk la ya chuan metal hlui alcatara luan hnan top hi a thamia lo ti kan mi thiam te khan lo hre ve mai te se umin thalaya an metal te hi anoi noi zelania thahnem an ngai ve thin te lul nen an kong pui siama wanga han fakvel ve po hartla thin engineer thiam berber te office a thudai angchi system hi engtika nge abowang le o ka tiril ru neu thin ramchang kang jok te anga kong siam thiam berber te kong puya helmet khoma na an tho hun hi engtika ta kher chhuwa kang mo don vela lunglei Zoram Mipui awa hian pu editor ring tu te tan sakol lo lan hun tu hriat chiana tul ema wangin bible bung le chang katar lan hi min lo chher sak ngei turin ka nge na che mi then khaten tun lai hian dan bo chepa lo lan main mi thiang hlim lora om don an ti hi thu bel chian do lo ani wangin han soilok ka duani lal iswa zirtir te khan I local hun tur le khovel top hun tur min hril ro tin an zota lali suan mi in an ti der lo nan cheu film khur ro ti in mathai bung som ni pali thuwa te marka bung som pathum thuwa te Thessalonica thon khat bung li chang som pathum thu te Thessalonica thon ni bung ni chang som pani thu te hi ngun devin chiarila indonara thak takalo thlenganga chu tianga na sa le rap thak reng leilung pian tirata om ngai lowanga ompo om le theilowang chung ni shom hnu loka chuan lalpan awan tir ko te tir chuakanga kol kilia ta thante chu van to pata a top le lam thlengin alor kho mang ti thu hi chiang takin a soya ti triau tu tenom a din lo na tur hmun na ding in hmu huna ati ni kha pola po in dan bo chepa alo lan zel lo chuan lalpa ngei chu au thom nen van tir ko chung nung bero nen pathian to torodri nen a local do na ti kha mithiang hlim lor tura a local hona aka thoin dan bo chepa chu ati lumanga a local lena inlar na in ati bora lang ati chawani kha chu wangin kan bible chang tarlan tak te kha ngun taka lo chher chwa vek turani yang zirtir na him lo bible bi ngun lova in zirtir hi thiam lo channa ni dona wangin film khurangai hle ani Calvary tlanga min chandam na hian mi zongzong kan tela Israel le Gentile kanom to lo
adama masa mi zongzong kan thiang hian chu wangin mi thiang hlim lor tura hian Israel le Gentel cher chuan ho lo turani thuzia ka seima sia kan thret hiam thawang chumo ring tu te hian khovel thil le politics boipui lu tu kai hi chuan pathian thu hi I boipui zo kangu Paul da ne ro pathian loila Emmanuel pu kulpon thu chuak pu dua ka sela lo hlim em ka faka lo na em hote tin pu dua ka faka lo lom em ka sela min lo ho em hote po kha ru ru ri sel lo tharau bor so min ni inen fiaro u fak phuna lai fak mai sel ngai na lai sel mai hi ka hna ni ru ru ri sel hi put tur ruling thua ka lut ni te opposition thua ka lut ni te hi a man lai to a thing to Zoram harna hunung political revival a thleng to don pol om velo ke om velo mani ma sial na tel velo iso krista lalna politics thiang hlim kanram le nampum dam na tling pathiana tanga chuak politics hrisela lo thleng don chuta chuan in baptist tur party politics si pathian in a cancel to a hnol to a tra ma top to a expire to chu wangin Christian kan niangin Bible zirtirna nena in milthlap politics thiang hlim kan boipui to turani pathianin kan ram ala chuak hnai to zoram ro relna pathian lal ram alo thleng to don ZK biker pu editor chi baile chanchin thara kan lo hmu le hriat angin tun sarkar kalme ka hian abikin kong siam chungchanga contractor te na thalo tak mu turam le thin hi apoi tak zitani heng na tho chhelutuk te hi chu sarkar hian hrimngam sia thangot mai anlangam lo ani vai chuan sarkarang po a mol phona ni don tlat ZPM chu kan danglam turani kan ti ani kha nge ZPM a hian contractor sum pathian tlat kan local thwa zok ni le heng mi te hi ZPM sarkarin awanga lo lu te kha an ni thei mai lo mo pu duwa kha le chen lo zui fan te an ni ka ring chia lo pu duwa chul chuak te kha atam ber te kha chu ramve tak an ni khan ka hria PC party ru kolten bairabi tui khwa ana chilang deuh khan ZNP atanga lo tuipui te khan ram thatna tak hi an tuipuin ka ring tlat ma se politics hi chu a chak din channa ni na chen a oma midik te an tloma midik loten chan tha an chang le zok pho thin ni na lang tuna ka hmu dan chuan ZPM a hian ramve mi tak te kha rabein anum ni hian ka hria ka thian tha pathum ten contract na nuai liman theu an thoka heng mi te hi pudua kungfe lo zui to te kha an ni an hna hi an zo to a ZPM na hi chu a thaturani an tia ka en saka ka hmudana chuan an thok thathlo tani sarkar atanga contract na kan tho reng te ramtan rotling ni thei tura kan tho hi ava tule bai mampuya lunglei pu editor chi bai he channel du om tak kal tlangin ka veizong ka ron soi vele teang Mizoram state map kumsang khazakwa sumnga panhia Assam state nuaya 6 schedule mangin Lusai Hills Autonomous District Council LHADC kan niya January ni somni pakhat sang khazakwa somsari panhia Union Territory UT kan nilia February ni somni sang khazakwa sumriat pasaria state kan lo ni ta ni state kan ni tang hian kumsom lia kal trep to na chuti chung chuan kan state me pero ala dik chuang mi alova survey of India hian vo in thlenga anla ti fel theilo hi amak le a ai ngai poi mo lo thlak po kan ti theyo me hun ma salam han thlir hlek taila sang khazariat somsri pathuma British East India chuan kan pi puteron lo le rem ti na la hau lovin inner line regulation an lo siama sang khazariat somsri panga chu line chu boundary an lo siam le a sang khazariat somsri pasaria ama angboka engma soilovin reserve forest square miles zanga pakua an lo siam le to pani heng hun lai hian lusai ram hi
British East India Company hian an la op lova thingpui huan siam nan an du wangin an hoa ati chiang em tu chu sang khazaria somnga colonial lister line khani British ten Lushai ram anop nu khan kanram zau tak mai hetia reserve forest sa an lo siam ngot hi diklo anin te deuh nge ni kumsa khazaria somkwa paru khan Lushai ramani thu an lo tingheta ni Assam ramani lawa keimani ram nge ani ya voin thlengin ti dang lamna engma ala om lova mi then khat sei ve fo thin sang khazakwa somthum pathum hi chu RF inner line ani ya boundary ani lo bokani tin sang khazakwa somthum pathuma inner line siam tu Assam chief secretary hian boundary siam theina turin thu neina nei lova hei hi kan khiat rengpo atul ni na lang sang khazaria somkwa paruk British in square miles zanga pakwa siam hi a then lu sai ta ni ya a then Assam ta tina ziak lova apum pui hian lu sai territory ni thu form somli paruka chiang takina inzia kani chu wang chuan he reserve forest si kan ta ni ya enkol ri lo mai ila survey of India hian kan state map chunga min da sakhi a hun to hle a voin thlenga min la tikhot lai pending reng mai hi min nam nulin min da hiam hle ani tia chiang hle ani hetia kan map diklo kan man renga wang hian Assamin kan ramzau tak chu min chumek zela Bangladesh atanga dan lova lo lu te chen tira tin Assam Forest Department nen po boina kan nei pha fo thina ni hi kan ram dikta kanga map siamani theinan kan ram sarkar hruai tu te hian an ngai sak lo hle ni pon da khriat ram le nam mangai tu ram hruai tu chuan aram chin aveng himin angai poimo thin tun me ka po sai kho thlir lama boina kan tok me ka rubber phun tam tak chu Assam Forest Department chuan aron ti chhiat sak le to a hun ma salama thinglun lama kuwa phun an ti chhewak to boka tham hal sakte po an lo tok to bokani kan tuar tam taviau mai kunna thok tu te hian tun independent de ya khan Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma chuan heng kan ram hi Assam ram kan ram tin huai takin a soingam to ni kha Mizoram Mipui le sarkar ta ngoi reng fo hun talo thisen lon teu ma a Mizoram sarkar hian alak le thuaya Mizoram state map po survey of India hna siam thatura ati thuai hi a hun to ani bai ramapu karthar chibai le vekule Mizorama Independence Day lomna puiber aizol la mola manna khwalian Mizoram Chief Minister thu soi chu ZK Bikers kulpot monitoring inti pulian ming thanga riak na video kalo thira nurap thak tak ang main aron ang le tabuan bon mai karil ru te chuan ka ang tuiviau mai sia ka tima ama ta mo atiang em le ti te ka ngai to mai mai Mizo upain pan lova thawa fungai lo an lo ti thin Chief Minister open letter le tuna Independence Day ya Chief Minister thu soi a riak na hi keini a muang mu ve lo le a hria tang khre ve lo tan chuan pulian minga hian dot asoya niang hantingot thei chu kan ni lo an thu soi han hria chuan ngai no be lo hle chungin ngai to na chu a khoi che dor thei tlatani sarkar kal to a thil tha tam tak an ti to chunga kan du thu asam lovin be se na sang jok nein ZPM le pudua chunga rin na le be se na sang tak nein kan han thlang kha ni ya ma se pulian minga an hla han hriat kha chuan kan be se berbo chu tiang an lo ni chuan beidon na ruam thuk zoka min hruai lut tu an ni mai don em ni kan te hnual rui ang ti awa hlawm em dik tak chuan open letter a thon na thu te kha ZPM party lamemo Chief Minister emo vartian le engki maral te channel nei tu te hian an soi fiana emo ka be seya ma se engma mu tu le hriat tura om si lova chu wang chuan ZK Bikers hian phwa chop ringot chu asoi lowa niang ka ti hial mai he thu ZK Bikers in asoya wang hian ep tu te chu an hlim hlein ka ringa
anta na hma la tu an ngai nge yang nima sela ke chuan ZPM hi beisei tur anom lo po in anni hi ka beisei pha chuang lowang ka ti tur chu vote thlak to lo ani mai keima ang bokin mitam tak chuan vote thlak an tum to in ka ring lo a top bera chuan ZPM party te u pulian hninga aw hla hi in hreve thovin ka ringa e thil hi tak tak ani ngai chuan Zoram Mipui bumtu tiin Zoram Mipuin an ko tawng cheu kanram tan Zoram thazok min pe kin tiama e ruk na le diklo taka na in pek du lovin pathian ram thlentir in tumani lom ni ma se pulian hninga soi manga chuan in ma mi te zong aya ko ham in lo ni zok ti na ni em ramin ma son zok nan ma ni in halralin he party hi indin ani lom ni ma se in than avamoi ta lo em chung in khom na te in tan kan lo tong trai ve thina sin ma se in party che dan khitiang ani si chuan support le tong trai sak cheu hi kan ti zel tur ani don em ni yang in ngai to chiang teu hun in la nei lai hian el ram mangaya pu editor Mipui te awo chiara longai thlathin te le Zoram Mipui abik takin thang thar te le thingtlang lamten uluk taka kan lo ngai ven tlan turin he thu hi ka han zia ka ni kan rama ro re na lo chel to tu ten rei ngial min op to hnuin ram an mangai lo zia kan hre chuak ta a chuti chuan ZPM party ram le nam mangai na chiang em ten ro re na phong an han vuan ve a kumhni po aral main thil tha tam tak min hlui to a ep tu lam party te hian an hriat reng tur chu he hun rei lo te chung mai po a sarkar line thil an ti zo zai hi enin kumnga hnuwa chuan eng tiang taka tam nge Mipui te tan thil tha min ti sakang ti hi Congress le MNF party ten in ti thei ve mi lo tur chu four lane kongpui compensation le Assam Rifle son chwa hi ani ya Chief Minister Diplomacy Thiamna Zara ZPM sarkar chuan aching fel vek to in ti thei in ti ngam mi lo sarkar na thok ai kal ti top le office kal phung chin felte na thok thadu lo le thok tlak lo te dan kala na thok tu lak te bantir te ba ka chia chi sang ti pun te ni ya tin in hun la ya sarkar na thok pension te poisa in bat saka in hren saklat pek chwa te nen electric bill in sarkar lai tanga in lo bat tam tham tak rul zo ve ka ni ya e ta tak phe hi chuan eng chitu Mipui lam ten khel lovin thlatin an pe zat zata engwanga in sarkar lai khan loba teu nge in ni ti hi zo na lian tak awmasin heng lo po thil tam tak in hnu ma phoi loi le bor chor tak hi tam mai tu na ya vaireng te le buichalin kar kong chechung chang phei hi chu Mipui ta na har sanna min siam mai pia lama khati lai sarkar ho tu te le achang tu chief minister le MPWD ho tu ten Mizo nam min ti mol phozia hi aza thla khom mai puhria ta chang te na soidan phei chuan NHIDCL kutatangin lak sakin asen so tur sum dai zana pe kan ni chung khan kumnga chung khan an siam thamhan mi lo nia Mipui te min za lo zia hi athin rim thak tak zetani chuta NHIDCL hne na pek len le antuma annin an lo hnial to sia kan buai zo ta ni lom ni chuti na kalain MPCC treasurer malsoma nga kala chuan sarkar lai thiam lo chantir tum ranin social media thalak nen alo post ve seka BJP Mizoram president la chuan advantage lo lain Delhi a an ho tu te hne na ZPM sarkar alo zukhek charchar bokani ome anam pui mizo te min ti mol phozia hi lo hreto sela a thatari nom ole engwanga Congress le MNF ten ZPM hi bei vak nge an ni ti hi Mipui te le opposition lam member te hian lo hria sela pulal denga late kha muala liam ta ka wangin MNF party president than thata lo ngai ta a he ti lai hian pulal doma hi du tu an tam zo ka eta hian puzoram thanga atin theinan Congress khan fair lo takin party pon lama tangin an puya pudwa chu an pai thata a
heti hun lai tang hian wangwat kai le kai lo ti tongkam hi alo chuak da ni atoi zongin puduma chuan a chho san lo thei talova ZNP alo ding ta a an ni chuan an chetin rengin an vom zuya zuang lor ti te ho tu ni du wanga pol hran din te an ti thul khang hun lai tang dai to khana lom Congress le MNF te hian an lo doron to ni ti chuan politics a pathian lal ram din du tu pol dang te nen ZPM party an lo din ta a sarkarin a recognize ma in MLA election a an han tling ve tapang maya MNF sarkar khan paithla ka phumbo makan tuma ma se pathianin tun hunatan nge ya alo ruat to angin by election a chiang mang khengin atling le ta a dodal chi ani lo tun tra ma phei chuan ZPM ministry a chief ministerin aloding chuak ta ni himo heng ama pulal doma chief minister an beina chetak hi atam maya nima sela ama hi michak takaniya mi ngaidam thena thinlunga khatmi ania mi thinnel takani bok alo soilok tawangin kantan chuan diglo taka sarkar na nei ngam ani to lowang ati mi amai ni Zoram Mipui te tan hian thil tam tak ti man lo hi a hlau ber ni na lang LSL Aizo South awangai nom mia thine ole khati zong kha buin tlai ta na kan ngai thak thei chu alo ni le ta a thu thon tu de zong zong chunga lom thu kan soi thar le e thu la ron tho lo te po kha in tharung haulova thu ron tho turin kan in ngen ni sela tin kan channel hi atlang puin thlir tu lampanga hi sing khat le tlem hi kan nitlang pui chau mai thina WhatsApp group lama te manis data sa te le Facebook thleng po a min lo share dar sakzel turin kan ngen non le cheu ni e video a top thlenga ilo thlira wangin lom thu kan soye